Olivia Bell chuan a bialpa leh a thian tha ber inngeih taka ding dun a, halmawi an hal an en dun lai chu thlirin kum sarih lai kan inzui a, mahse chutih laiin nangni chuan ka hnung lamah ka hriat lohin chet in lo la a tiin a lo thlir vawng vawng a. Scene rawn inthlakin Olivia chu damdawi inah lo awmin doctor leh nurse te chuan an lo en dik vel a, amah chuan ka tha nia car accident teh nau mai mai a ni, engtin mah ka awm lo a lo ti ve a. Chutih laiin Mister Hayes a lo kal e an tih chuan Lian Hayes a rawn lut a, a hnungah chuan Olivia best friend Cole Davis leh Liam a thianpa Ethan Miller an lo kal ve a, Olivia chuan a lo en kar. Liam chuan va pan vatin a hnunga Ethan a han hmuh chuan, Ehe, Ethan chu min haw hle tur a ni sia, tinge a lo kal ve a ti rilru a. Liam chuan, Olivia chu i tha em, engei an a ti a. Ngaihtuah hmel hle in call pawh chuan i chanchin kan hria chu kan hlauthawng lutuk alawm a lo ti ve vat a, Olivia chuan chutia Liam-a'n a ngaihtuah hlauthawng chu fiah zeuh in tungei ni a ka van hre ngai lo che ve, tungei ni min hrilh thei angem a lo ti a, Liam chuan mak ti fe in chutiang bawk in midang ho pawh chuan mak an ti, call chuan Olivia hnenah chuan Nang hian amnesty nei em ni? Accident vang khan tiin a hriatna a hlauhah chuan an ngai ta a. Liam chuan doctor te hnenah chuan eng nge a chunga thleng hi tiin a zawt nghal. Doctor te lah chuan accident vang pawh kha a ni maithei, mahse a hriatna te chu a lo let leh tura an ngaihthu chu an lo hrilh a. Liam chu a inngaihtuah vung vung a, Oliveira chuan, Tungei ni a, ka bialpa em ni i nih a lo ti ve bawk. Chutia a han ti takah chuan a lam pan chuan Ethan chu a nam phei a, Ni lo e, i bialpa chu a ni hi a ni e tiin a hmaah chuan a va din tir ta mai. A chhawng hle a, Olivei leh amah Ethan pawh chu Liam lah chuan call chu va panin keini chu amah kan rawn zui a ti ve a. Cole-a chuan, Ni e, a lo ti ve vat. Liam chu a bialpa ni thu a lo sawi ve nghal hmak bawk a. Liam chuan, A ni lawm ni? tiin Ethan chu a han zawt. Ani pawh chuan, Aw ni e, tiin, I bialpa lawm ka nih, a lo ti ve a. Kei hi i bialpa Ethan Miller ka ni e, tiin a hnaih. A kut chu a vawn sak a, Olive pawh chuan an sawi chu thu dik lo a ni tih hre reng mah se a hre lo der ve ta zel. Ethan hnenah chuan, Ka bialpa i nih chuan min hruai haw thei angem? a lo ti a. Ethan chuan a inah Olive chu a hruai haw ta nge nge a, room ah kai pheiin, Hei hi i room a nia a han ti. Olive chuan a rilru chuan, Ka thil engmah awm tawp si lo a a lo ti ve a. Room chhung chu enkualin kawngkhar kik riah chuan Ethan chuan, Tihian lo hahdam la, Tunge ka va en lawk ange tiin a kal nghal. Kawngkhar rawn kiktu chu tu dang ni loin Liam kha a lo ni. A rawn lut chu an pahnihin an inkawm a, Liam chuan Ethan hnenah chuan Ka sawi a ngaih lo pawm vang khan ka lawm lutuk a nia thiana, call hnenah i bialpa ka ni ang tiin ka lo intiam ve tawh bawk si a, vaneihthlak takin Olivia in a hriatna a hlauh bawk nen a rem em a ni a ti a. Chutia an sawi vel chu Olivei chuan a lo hre ve vek a, Ethan pawh chuan nakinah a hriatna nei let leh ta se engtia tih ngei tum a tih chuan Liam chuan a harsa lo ang, tha takin ka thlem ang a, ngaihdam dil chungin min hmangaih em a, min ngaidam leh em em ang a lo ti ve mai. Engvanga chutianga tih nge a nih a zawh chuan kum sarih lai kan inngaizawng tawh a, Ka hne ve deuh tawh, mahse ani hi ka hmangaih a, ka thinlungah chuan a awm reng. Chutih laiin call nen nuam kan chen ve zuai ang a, chutih laiin nangin ani hi i lo enkawl dawn nia, amah erawh chu a taksa khawih hlek suh ang che, a ti a. Ethan chuan, Engvangin nge ani enkawl tura min rin? a lo ti a. Liam ve thung chuan, Ka thian tha ber i ni a, chuta karah Olivia hi i ngaina ngai lo tih ka hria a, ka ring che alawm, a ti a. Nakinah a hriatna a lo let a ni tak leh ngaihdam ka dil anga min haw thei tak tak dawn lo a tih lai chuan Olivei chuan thawm a lo siam deuh aniang. Tunge? tiin Liam chu a han au a, Olivei pawh room ah a tlan lut leh nghal. An va phei e, Ethan chuan a han check dawn a, Olivei room atanga rawn chhuakin Ethan chu tinge a lo ti vat, ani chuan tu emaw a lo kal ami? Tawng ka hria a, a han ti a. Ani chuan, I hre sual aniang lo tiin, Mamawii nei em ni? a ti. Olivei chuan, Eng lo ania, ka tui a hal deuh a, a han tih chuan, Ka lo lak ang che, tiin filter tui chu a thlit sak a. Olivei chuan lawmthu lo hrilh ve vatin, Chutia a han in chu a sama lo chul sakin Olivei chuan, Liam khan min khawih lo tur khan a ti si a, ani hi eng nge hriat ni? a ti rilru a. Mamawh dang i nei em? a tih chuan, Nei lo e tiin room lamah a phei nghal a, Ethan leh Liam pawh in signal zeuhin Liam chu a chhuak ta nghal. Ethan chu room ah phei ve in khumah chuan an thu dun a, Ethan chuan hnaihin a chalah chuan fawh a han tum, mahse ani chu a lo tawlh hnung deuh a, Ethan chuan, I hriatna i hlo kha pawi ti miah suh, Keiman i nei let leh theih nan ka pui ang che tia fawh a han tum chuan a lo duh chuang lo. Ethan pawh chuan, A pawi lo e, ka nawr lui lo ang che, hun kan la ngah alawm a ti a. Olivei chuan a rilruah chuan, Ani pawh hian a thianpa ngei a phatsan a nia a ti rilru. Ethan chuan Liam message dawngin party a awm tur thu a lo hrilh hi a lo ni. Olivei hnenah chuan, Liam-a'n party a chaw dawn a, I kal ve duh angem? a han tih chuan ani chuan a rilru chuan, Kei hi mi mawl engmah hrethiam loah min ngai emaw ni? In game ka play let ve ang che u ti rilruin aw le tiin kal tur chuan thutlukna an siam a. Party na lo langin Liam leh Cole te chu inhnaih tak a lo thu dunin eitur te an lo ei dun a, an infawp deuh ngawng ngawng a. Chutia an infawh lai chuan Olivei leh Ethan te chu an lo lut. A thil hmuh vang chuan mak a ti ve deuh. Cole chuan a hmu reng a, a thian tha ber ni si chuan a bialpa chu a fawp a, Liam pawh chuan a han hmuh chuan inla hrangin Cole zawk chuan, Olivia, in lo thleng a, kan lo nghak char char cheu asin, a lo ti. Olivia chuan Ethan hnenah chuan, An ni hi ka hre si lo a, kan join thei tak tak ang maw? a tih chuan Ethan chuan, Thei e, tiin thutna a panpui a. An thian dangte pawh chuan Olivei hnenah chuan, Thei teh reng mai, nang leh Cole hi thian tha tak in ni a, chuta karah in bialpa te circle khata awm an ni a, game tlem azawng khel ho ila, i tlangnel vat mai ang an lo ti ve a. Mahse, an hriat lohin anni chuan Olivei chu a bialpa dik takin a hriat lohin a rinawm loh san reng si a, a khawngaihthlak hle mai. Tunah lah a hriatna a hlauh leh si a an lo ti. Olivei chuan khel ila tiin Ethan chu zu no a han chawipui. Tichuan an thian dangte leh anni ho nen chuan game chu an khel a, an hlim tlang hle. Mahse a tawpah chuan Olivei chu a chak lo a. Cole chuan, Awle, Olivia, i chak lo bawk a, i hremna atan helaia awm zinga i duh ber hi second 30 chhung i fuh a ngai ang, a lo ti. Olivei chuan, Tunge a fuh ang tiin an phun sep sep a, ani lah chuan a kut zungchal chuan a han kawk kual. Liam a kawk dawn emaw tiin Liam chuan, I hriatna hlo tawh mah la min hnar thei ngai lo ang tiin a lo inti thei em em a, Cole lah a lo hlauthawng ve hle. Mahse, ani chuan Ethan chu amah hi tiin ka bialpa ka thlan loh ten tiin kan ti dawn em ni a ti a, Ethan pawh chu a lo chhawng ve hle. Ani chuan Olivei hnenah chuan chutiang a nih si chuan ka polite lo mai ange a han ti. Olivei lahin tunge polite turin ti che a lo ti ve a. Tichuan an pahnih chuan an infawp a, Liam chuan a lo thik kher mai. An infawp rei deuh a ti nge ni? A ding phut a, duh tawk tur chuan a ti. Engtia rei nge infawh in tum a ti deuh zek a. A hnu chuan inthlahin rest room ah kan kal ange tiin a chhuak a, Ethan pawh chuan boruak thianghlim kan hip ange tiin a zui ve nghal. Chutiang bawkin Olivei chuan keipawh rest room kan hmang lawk ange tiin a chhuak ve a, Colt chuan a lo en deuh ran mai. Pawnah chuan Liam leh Ethan te chu inhmuhin Liam chu a lawm lo hle mai a, Ethan hnenah chuan Eng thil nge tih nia inhriat a, ani kha khawi lo tur chein ka ti che ni lawm ni? a ti. Ethan erawh chuan Game mai mai anih kha a lo ti a. Meizial zupah chuan amnesia neiin a hriatna hlo a, khatiang hunah te chuan a bialpa ni lo midang a thlan ring reng reng em ni? tiin hre rawh, nangmah ngeiin a nih kha a bialpa min titu kha a bulah a ti ve sak sak a. Liam chuan warning pe lehin engpawh chu ni se Olivia hi ka ta chiah a ni a, a ni reng bawk ang. Chuvang chuan a next ah chuan line cross tawh suh ang che, thian kan nihna hian a tuar palh ange a ti a. Ethan pawh chuan ka lo hre dawn nia ti ve in Liam chuan event dang a la awm dawn a, i nihna hre reng rawh tiin Ethan chuan ka hria e ka lo va let hmasa ang tiin a kalsan a, Liam chu a lawm lo hle. Chutia Ethan let tur leh Olivia step a rawn chho chu intawkin Ethan chuan a lo pawt hnai a, bangah dam betin a fawp nghal tawn tawn. Olivia pawh lo tal ve deuh mah se a hnu chuan a chhang let ve mai a, an inlak hran hnu chuan Ethan chuan Lungai suh, nakinah inhriatchianna hun kan la ngah dawn alawm tiin a phun sup a, Olivia chuan lo en karin a rilruah chuan Liam nen an inhmuh khan Kei min tawk lo tur hian a hrilh leh ngei awm sia a ti a, an hun kal tawh an inhmuh vawi khatna a rawn lang a, Liam nen an inngaihzawn lai niin club ah a thian dangte leh Ethan bulah a bialnu a nih thu sawiin a lo inhmelhriat tir a, Ethan erawh chu a lawm hmel loh kher mai. Keimah in inngaihzawn hi ka pawm lo a han ti a, Liam chuan va panin Ethan eng nge sawi awmzia a han ti. Ani chuan Olivei chu va hnaihin, Ka sawi awmzia chu ani hi i tan chuan a hniam mah mah a ni, a ti a. Khang hun a ngaihtuah chhuah takah chuan Olivei chuan, Ani hian min haw hle thin kha a ni si a, mahse tinge tunah ka hriatna ka hlauh tak ve leh hetia ka lakah advantage lak a tum ni, a ti neuh neuh a. Ethan chuan, Eng ngei ngaihtuah a, a han ti. Engmah ni lo e, a lo ti vat. Ethan chuan, Inchungah Liaman fireworks show a prepare a, han en vei peih em? a tih chuan, Aw, en ila, a lo ti a, an inzui chho ve ta nghal. Olivei chuan Liam leh Cole lam a va pan a, Cole chuan a hnenah chuan, Olivia khawngaihin kan pahnih thla hi min lo laksak thei angem? a lo ti. A phone pehin, Kan anniversary a nia, ka tan a hlu em a, kan pahniha thlalak tha tak neih ka duh a ni, a ti mawlh mawlh a, Liam ban chu a vuan. Olivei pawh chuan, Anniversary maw? Liam, i lo romantic awm hle mai, a han ti a. Cole lah chuan, Romantic ve lutuk, ka lakah chuan nikum lamah pawh rose tam tak a buatsaih a, a hma leh kumah pawh outdoor camping neiin kan hlim thei lutuk. Ani nen hian Memory tam tak hlimawm tak tak kan nei teuh phah a, a lo ti zung zung a. Olivei chuan a rilru chuan, A lo ni maw? Ka thian tha ber leh ka bialpa te hian ka hriat loh hlanin inngaizawngin hun an lo hmang dun thin a ni maw? a ti a. Chutia a han ngaihtuah lai chuan Liam chuan, Olivia, i lo vat thei angem? Fireworks hi a reh tep a rawn ti a. Mahse a lak hma chuan Ethan rawn thlengin laksak lo tur chuan a rawn ti. Eng thil ngei tih an han tih chuan Ethan chuan, Ka bialnu hi hetah inthla la tur elo kal a ni hleinem ti ve hmakin, Ti rawh i kal ang tiin Olivei chu a kalpui ta daih a, Ethan chu a lawm lo hle. Mahse goal chuan lo thlem vatin, Ti rawh, a pawi lo, nakinah outdoor activity kan nei bawk si a, i hahdam zawk ang tiin hotel lam chu an pan ta zawk a. Hotel ah chuan Ethan te pahnih pawh an riak ve dawn hi a lo ni. Chahbi an han pe chu Liam chuan Ethan leh Olivei pawh room hran ni lo a room khata an awm tur a hria chuan hmeichhe pahnih chu lo va lut hmasa tur leh Ethan nen sawi tur kan nei tiin a hrilh a. Cole chuan, Ani chuan ka lo intifai anga ka lo nghak ang che, a lo ti. Olivei pawh chuan Ethan hnenah chuan nui deuh sang hian, Kei pawh ka lo va intifai ange, a ti a, hmeichhe pahnih chu an kal ta bawk. An kal hnu chuan Liam chuan Ethan hnenah chuan, I ti tak tak em? Olivei nen room pakhatah in awm dawn a, a han ti a. Ani chuan, Tinge a pawi em ni? Amah ka duh pawh ni chuang hleinem tiin. Mahse nang pawh call nen room in inṭawm dawn a, hetiang hun remchang lutuk hi i kalsan phalin ka ring lo tiin a fuih ve zeuh a. Liam lah chuan call kianga awm nuam a tih thu te leh a hlimawm a, amah pawhin min hrethiam a ni a ti a, a rilru put hmang te chu a sawi. Ethan chuan Olivia ai chuan in inrem hmel zawk a lo ti ve. Mahse Liam chuan Olive a duhna chu chutiang a reh mai thei a nih loh thu leh nakinah pawh lo hre mahse ka hrilhfiah anga ngaihdam dilin min ngaidam em em ang, a chhan chu kei aia hmangaih hi a nei lo tih ka hria tiin a inring tawk hle a. Mahse chutia an sawi zawng zawng chu Olive chuan a lo hre ve vek a, tenawm lutuk tiin a lo phun sap. An room lamah letin bathroom ah intifai tum chuan a awm a, mahse a peih ngang lo. Ethan pawh rawn lutin wine a rawn in lut a, Tinge, dik lo awm em ni? a rawn tih chuan a chauh thu a lo sawi. Bathtub tlangah chuan a thu a, Ethan chuan a wine in chu dah thlain a va pan a, va kun hniamin a ke ah a va vuan a. Engei tih a lo ti. Ethan chuan a ke a vuanin a pheikhawk bun chu a phelh sak a, a hnenah chuan, Olivia i hria em? I tha ber tih hi midang nen intehkhin ngai suh tiin a en kar a. Olivia pawh chuan a rilru chuan, Ani hi Liam thil sawi vang khan min hnem nan a sawi a ni ngei ngei ang a han ti. An hun kal tawh te hre chhuak uar uarin Liam-a'n a propose lai te, an hlim dun lai te leh a nu borala Liam-a kianga awm lai te, mahse a phatsan ta si a, chu pawh a thiannu lakah ngei, chuvang chuan a phu tawk anga hrem ve chu a duh a, Ethan chuan Kan ti thei angem tiin a han rawn. Chu veleh Olivei pawh chuan lo rem tiin an pahnih chuan an infawp a, an inhaw lo dun kher mai. Chutih mek laiin Liam leh Cole te pawh an room lamah chuan an lo khawsa dun ve mek a, Cole chuan, Liam, min han hrilh teh, kei nge Olivei hi tha zawk a lo ti. Ani lah chuan, Sawi a ngai em ni? Nangmah i tha zawk tiin duhthawh tak chuan an infawp a. Cole chuan, Hetah keini kan awm dun a, Olivey leh Ethan Miller te pawh an room ah an khawsa dun ve ngei anga a han ti. Mahse Liam chuan, A teuh lo, Olivey chuan eng ang pawn a hriatna hlo mahse kei lo mi dang a awmpui hauh lo ang, kei hi min duh ber reng ang a han ti a. Mahse chutia an awm lai chuan an room piah a Olivey leh Ethan te thawm an han hria chu Liam chu a sa phat mai. Tho vutin a tlan phei a, an room lamah chuan kawngka va hawngin Nangpa hi engvanga khatianga che ngei nih a va ti thawt. Liam chu a va lut thut chu Ethan chuan eng thil nge ti nia inhriat tha takin in room ah in mu ve mai lo em ni? Hetianga midang room a rawn luh a lo ti hmuk a, Liam chuan a falin in be lawk teh ang tiin a chhuak a, Ethan pawh chuan ka va kal lawk ange tiin Olivei chu a hrilh, a sam chawnna chu la in Ethan chu a chhuak ve nghal a. Corridor an va thlen chuan Liam chuan Ethan chu hnek pawp in ka hrilh che ni lawm ni? A han ti a, Ethan chuan engah mah ngai lo der tlatin meizial a zuk san a, Liam chuan ka fiamthu emaw ti suh a han ti. Ani chuan zial chu lo pe in hei zu ve phawt teh a han ti. Mahse Liam chuan thinrim chuan nu alh chu a talh thei lo a, a vawm leh chawrh. Ethan hnenah chuan, Olive hi ka laka ta lak hran i lo tum reng a ni lo maw? Nang hian a tir atang khan i lo plan sa a ni em? a han ti a, ani lah chuan, I phu bik em ni? a lo ti. Liam lah chuan, Phu teh reng mai, lo ti leh tlatin, Ani pawhin min hmangaih a. Chuan tuna call nena kan inkungkaihna hi chu a lem mai mai a ni, ka thinlung chuan Olivei lam hi a hawi a ni, a ti a, Ka hmangaih ber a ni, Min hmangaih a ni pawhin a ti a, chutianga Olive duhthu vel a sawi chu Cole chuan lo hre ruin a thinrim hle a. Ani hian Liam chu a duh hle a, Olive room ah chuan va kalin ani chuan a makeup vel chu a lo ti tha mek, engei duh a lo ti. Cole chuan a phone chu phawrhin video a hmuh a, Olive leh Liam te hlim taka an awm lai vel thlalak te. Tichuan a hnenah chuan Liam hian a fiam kual mai mai che a nih hi, i hriatna hlo kha chance ah lahin Ethan hnenah a pe che a, a fiam kual mai mai che a ni. Amah hi i bialpa dik tak zawk a ni a, mahse a bum che a. A tih chuan Olivei chuan a lo pawisa lo nasa mai e. Mahse mi zawng zawngin Ethan hi ka bialpa ni an ti si a, a ni tihna ni mai alawm a lo ti ve tlat. Call chu a lo thinrim ngei mai e, Ethan hun i hmanpui a nia, i zak lo hle mai a han ti a. Olivei lah chuan eng nge pawina Ethan chuan tha takin Duat takin min awmpui a, Liam aia a that lohna ka hre lo a lo ti ve. Chu veleh Cole chuan, Nang hi, tiin a hriatna a hlauh lo a ni tih chu a hre chhuak a. I lo ti der char char tihna em ni? tiin Olivei chu a zawt. An pahnih chuan an inchhang nasa mai. Liam leh Ethan ten an thawm an lo hria. Ethan chuan, Olivei bula kal ka ngai a ni a han tih chuan Liam chuan lo dangin, Ka bialnu ni a, keima'n ka buaipui ve mai ang, inrawlh suh tiin a kal. Room lam chu an pan a, Call pawh chuan kawngkhar lo khar nghalin miten an hria ang tih chu a lo hlau hle a. Olivei hnenah chuan, Nang hian i bialpa ngei i phatsan a, midang i mutpui ngam a nia, Liam an hria se a ngaidam hauh lo ang che, a lo ti. Olivei lahin a lo ngai pawimawh lo nasa hle a. Pawn lam atang chuan Liam chuan lo luh a han dil. Mahse Olivei chuan a ngai lo lo tiin chawlh hahdam a duh thu chu a lo sawi thung a. Liam chuan chutiang a nih si chuan Ethan te nen room inthlak mai ang, zan in chu ka kiang a awm se, sawi dun tur kan nei a, naktuk kan activity tur a han tih chuan Olivei chuan Aw le, sakawr chung chuan vel a ni lawm ni, Ethan khan ka thiam lutuk a ti a. Min zirtir turin a intiam tawh a, va sawi dun ru a lo ti. Liam chu a sa leh zak mai e. Ethan chu thamin, Nang hian eng thil chiah nge lo tih hman a han ti. Ani lah chuan, Inngaizawng te sawi thin ang bawk a ni kan sawi ni, a fala kan awm te chuan eng vak ngei beisei a lo ti duh chauh. Liam chuan, Aw le, A tha e, a pawi lo. Nakinah activity kan tih hunah engkim Olivia hnenah ka sawi anga, call nen kan inkar pawh ka ti tawp vek ang. Chuan Olivia hnenah ka let leh anga, ani pawhin min lo pawm leh ngei anga a tih chuan kan lo en dawn nia, tu zawk nge a thlan tiin a kalsan a. Ethan pawh chuan a zui ve nghal. Call chuan lo hriain, Nang hi engvanga ka kawnga lo awm ngei ni? Liam hi i duh tak tak lo. Mahse kei chuan ka hmangaih asin tiin a hau zek. Olivei ve thung chuan, Eng atan mah ka ti lo e, i duh anih phawt chuan i nei thei ang a lo ti. Call chuan, I thusawi kha i inhria em? I lo mak hle mai. Anni pahnih hi an sum leh thil neih vang chauhin em ni i chhaih kual a a han ti. Olivei chuan, I hria em? Anni pahniah hian pakhat chiah ka nei thei a. Mahse hriat angin Liam chu ka tan a rinawm lo a, mahse Ethan erawh amah ang em em a tenawm a la ni ve hauh lo. Chuvang chuan nang pawh i thiam thil hmang la, kei pawhin ka hmang ang, i duh i neih nan Liam chu lo veng tha ang che tiin a hrilh a. Mahse kei hi i hmelmah a min siam kher i duh chuan Tiin sakawr bak che a la a, chutia an thil sawi vel chu pawnah Ethan khan a lo ngaithla ru reng a. A sam a chep thla, Cole chuan a hlau kher mai, I rilru a buai i nih kha, tiin a tlan chhuak a. Ethan pawh a kalsawn nghal. Olivei pawh va chhuakin pawna Ethan-a'n a pin a thlauh chu a hmu a.